tuma chuan thla a mihringani ka kai chanchin documentary ngai nom tak kan thlir ho le don ani msang kan zakwa somruk pakhata US President John F Kennedy an thla a mihring ka kai ani tur thu alo tiam to chuan NASA engineer le scientist chu ngai tona a sen tir na sa hlea ama sabera chuan rocket thar an ma modona chung khol ro pui tak tak an du na tur ko nga chuan science thiamna a vorto panthleng tak mek meu don ani November sang kan zakwa somruk pakhat khan NASA pilot chuan X-15 rocket plane chun tesa ri aya ale duklaya thlok chak jok ni in van poruak sang tak space an han thleng hiala he me lung poimo tak an phunna rocket an siam dan technology hi rocket dang siam dan yan chuan adang lam hle ani kumsang kan zakwa somlia London khopui thlo namanga an boma wanga kan lu na chuan Indo pui pani na chu ati so sang zol hlea Nazi Germany a chuan Hitler tu thu samang nge chuan long range super weapon an ti chu an hung rana chu V2 missile chu Kovela ballistic missile ma sabernin lo invent thaina a ommi elawani chu V2 rocket chuan du thu ala sam lo hlea a thlok sual fo thin reng ani amai ro chu chung laya ti sual an lo ne phengpung nu te chuan tun nuwa space flight thial an nei theina rabi poimo tak pakhat alo ni thungani chuti laya V2 rocket chungchanga an thlok burber scientist Wernher von Braun chu tun nuwa American space program a mi poimo tak pakhatani Indo pui pani na toplam khan US poite chuan German scientist za chung lai mayan mana chung zinga chuan Wernher von Braun na po hi atel nge ani US chuan chungan scientist man de chu US Army man tu ral thom siam turin an tiluya scientist von Braun te chu US lama phorlu an nia Nazi atanga an man V2 rocket chu ti changtun na ala chun zom ranga Cold War a han in tran khan super power rampani te chuan technology a sang jok chuan Kovela aramro pui bernina lallukhum man khum do ni nen ngaya van poruaka an missile ka chua a thlensan paule space technology a chungnung jok ni ai ngaina an neya ti chuan huna local zela Soviet lamin van thengreng zir chen dalama ma an so na chuan US po apar khai lea October nili sang kan zakwa somnga pasari chuan Soviet Union chuan Kovela artificial satellite masaberatan Sputnik 1 chu van thengranga chuan an kap chuka technology ani nelaya chutia Soviet Union in satellite han kap chuk mai chuan chutale Soviet Union chuan du tok mai loin thakhat nu le ka chuan Sputnik 2 satellite chuan kap chuk le tamaya chu satellite an ka chua chuan ui aming lai ka an ti chu an chuan tir nge ya chu thil meu chuan America chu ati thang tlom chiang kher mai America po om le theilo chu mo phone chu khum le turin an scientist le engineer te chuan nasa takin nan thok renga kumsang kan zakwa somnga pariat chuan Washington thu chu kang chuan research organization America space program puitu tur chu andina chu NASA National Aeronautics and Space Administration kan ti alo piang ta ni scientist von Braun le anaw te chuan na chun thokran ngala chu space technology a Soviet Union le America tlan seng na chuan US chuan ma hroi nge po an be sei tlatani me dinga sang kan zakwa somruk pakhat chuan NASA bai pui thlakna project Mercury a chuan American zinga ama saberatan Alan Shepard chu space an kap chuka chutia Alan Shepard space an ka chuan huwa dam taka ron tum le nu chuan US President John F Kennedy chuan Kovel ma chuan Soviet Union ina min thatna an lo nei to zong chu an lo lan ta vek ni na hria chu mitruma John F Kennedy an mi pui ma tu soina chuan an project le pekatan chuan mihring ngei thla ka kai ani to tu thu puanga chu chuan American ni pui ho po ati phur ngei mai kumsang kan zakwa somruk pathum chuan NASA chuan idea tharania scientist von Braun du thu sam rocket chu alien leya aminga nova tien phuang nge
chu rocket chuan lunar lander chu khovela tanga thla thleng apur thleng thei don nge ani amai ro chu Nova rocket chu NASA lam chuan aman to don ema wang le a khola complex ema wang chuan an hnol hria chumi aya chuan rocket launch vehicle dang Nova rocket aya tezok chuan thlanga chu rocket chu a fuel tank le engine nen chiar telin bung thuma thren thei ania chung bung sang sang ta chuan rocket chu ka chuani nuwa chuan mayal amphu chuak vek theia tin an mayal pai theu chu a zo nuwa chuan van boro ka chuan a main a thlon ve maya chu chuan rocket kal zel tur reina chu ate niam don ani chu rocket chu Saturn 5 anti hi ni Saturn 5 rocket chuan Apollo spacecraft chu thla chuan a phur thleng dona Nova ang lo takin spacecraft chu module ni neya si amania spacecraft chuan thla an tumna tur tak tak khol moon lander chu a paitela thla an naita mo tia chuan spacecraft le moon lander chu an thren ranga spacecraft chuan thla chu lo hel kwalin moon lander chu thla chu na tum thunga hun nengem chen nuwa chuan moon lander chu ron thlok chholein thla lo hel kwal mek tu spacecraft nen chuan in zom lein ti chuan khovel amaram pan don ani amai ro chu Saturn 5 rocket an siam ma chuan NASA chuan chu tiang multi stage rocket chu an kut jung tang tluka an hriat chin angai thunga Saturn 1 a chuan an na chuan han thok tran phota test te an han nei chongal mapa John F Kennedy an thu tiam atanga thlanga hnu le ka chuan Saturn 1 rocket masaber chu ka chu tur chuan an peita der mai chu min hu kum ni chung chuan NASA chuan Saturn 1 rocket chu som chuang lai mai hlotling takin kap chuk tuka Saturn 5 rocket atana anin po chana liquid fuel dynamics le multi-stage design a po chuan an bel to leya kumsang kan zakua som rup pathum chuan Saturn 5 rocket chu siam tran ania engine chak thatak nein khovel pon thlenga mihring phur chok thei tur khopa chak tha ania chu ba ka chuan ramro pui pani space race a ani nelna chuan US tan na lukhum ro pui tak akhum tir nge yang ti po chu base na sak tak nen thlir me ka ni amai ro chu Saturn 5 siam tur chuan a buang thlapa thilkal puyanga ya engineer tan po chona ro pui tak ati thei ome von Braun ka roina hnuaya chuan he Saturn 5 rocket project tan hian heng company rang Boeing North American Aviation Douglas Aircraft le computer company IBM te chu contract pe kan nia launch site tharle control center mai baka anma motor mun zaw tak te chu America rama chuan sim ngal zung ania Saturn 5 rocket a stage masaber chuan bung rang ni nei lein chuta chuan a fuel tank le F1 engine lian thatak mai chu ama metar somli pani izeta sei stage masaber hi Saturn 5 rocket bung rang zinga lian ber ani he Saturn 5 rocket ri na tamzo ke chu a fuel pai wang ania teng pani chuan kerosene le liquid oxygen chu F1 engine panga tan chuan a paya chu F1 engine panga lai mai chuan chu khol ton sang thum zetari chu darkar khata kilometer sang riat lai chakin van boro ka chuan anor chhodon ani F1 engine hi kumsang kan zakua somnga panga tangdaya lo ti changtun to kha nia amai ro chu tianga engine panga lai mai a stage masabera an han bun tur chuan tunai thiam na sang berber an mo don ani amai ro chu an han test chuan Apollo 11 mission pumpui ngor dot tu thilan mu chuak tlat mai a engine chunga a fuel kal dan mu mal lo chuan thas siamin chu chuan pressure na sataka siam leya atopa a fuel supply chu atibo thin alo ni chu har sana su kiang tur chuan engineer sang rol jet chuan cholovin nan thok renga atopa an han test le me chuan F1 engine panga te chuan pangai takin na lo thok towa thas 7.5 million pounds zet pe chuakin an du thu samang nge chu an mutani heng F1 engine te hi minute ni le chan ve chung chau altura duan ania amero chu voni thleng hian single chamber liquid fuel rocket engine zinga chakber halani ole patuna tan chuan himi thleng ni se patu lama thla aning ka kai dan te kan thir haule donia